Ramthar Veng Presbyterian Kohhran chuan Electric Veng Kohhran atanga a indan atangin kum sawmngana December ni 28 2025 hian a lawmna pui ber a hmang dawn a. Kum bul atang khanin urlawkna chi hrang hrang, program hrang hrang hmangin hemi hi a khat tawkin kalpui reng a ni a, Jubilee lawmna program hi hemi denchhen hianin Ramthar Veng Pastor bial lo vawng tawhtute leh vawng mektu Pastor te kan kawm dawn a ni a, zan inah hianin bial vawngtu bial vawng mektu Pastor ni biak chhunga ka chuau kawmna hun kan nei dawn a ni. A hmasain ka pu chibai le. Chibai le. Zawhna kan inzawt hmasa phawt anga i a hmasa ber atan hian chhungkaw chanchina a tul chin nia i hriat te khawngaihin min hrilh thei ang em? Aw, keimah chanchinah chuan Durtlang khua khian ka piang a. Chuan ka pian hnu hi chuanin khaw dangah hian kan insawn kan insawn ka pa hna avangin chu min hnu sang ka zakua 80 leh tih hian Durtlangah kan let leh a. Chuan 1988 ah Pathian thu ka zir a, chumi zawhah chuanin 1992 Pro Pastor-in ka awm a. Chuan 1999 nupui Mission Veng nula Rosangpui ka nei a. Chuan tunah hian fa pathum, mipa pahnih leh hmeichhia pakhat kan nei a ni. I zawhna dawt leh i zirna lam i ṭan chhoh dan te, Pastor rawngbawlna thlenga i lo luh dan maw? Khang ho kha a tlangpuiin i han hrilh leh ang. A chu peng peng kan nih avangin sikul in hmun hrang hrangah ka kal a, High School tak erawh hi chu tawpna chu hei Kawmsak Republic High School ah khian Pawl Kaw leh Pawl Sawm ka zir a, chuan khatih lai kha chuan PUC an tia tuna 11 leh 12 kan tih ang chi kha Hrangpana College ah khianin ka zir ve a, chuan Commerce ka la a, amaherawhchu PUC, PU kha ka zir tuan tling ta chiah lo va, Pathian thaw zirna 1988 khan ka lut ta a ni, he Mission Vengthlangah khan. Ih, a ni leh Pastor rawngbawlna i luh hnu ah hianin Pastoral Ministry ah hun i hman chhoh dan, bial i vawn dan te pawhin a khang te kha min lo ngaihthlak chhunzawm leh la. Kum 1991 Ramhlun North a Synod a thlen khan Pro Pastor turin min dah nghet a, chuan 1992 ka thawk tan a, Kawrte Thawveng bial Tuidamah, Kawrte Thawveng khuaah Pastor awm a kei Tuidamah Pro Pastor-in kum thum, 92, 93, 94 ka awm a, chuan 1994 Synod Ramhlun North-ah tho neiah khan min nem nghet a ni. Chuan min nem nghet hnua ka first posting chu, ka first post chu Vathuampuiah, 1995 khan a ni kum li. Kha kha Vathuampui kha hard area nia avangin kum li chauh a nia, term khat kha. Chuan Vathuampui atangin Kawnpui, Silchar, kawngah khuan Kawnpuia khawn 1994 Pastor-in ka insum leh ta a. Chuan 1999 sanghnih sanghnih sawmhnih sanghnih pakhat kum thum ka awm a. BD zirin Shillongpur College-ah ka zuk chhuh ve leh ta a. 2002 2003 May thla thleng ka zuk zir ve a. Chuan Ka zir zo a, 2004 May atangin Thenzawl Field Veng bial tharah ka awm leh ta. Thenzawl Field Veng bial tharah chuan 2004, 2005, 2006 kum thum ang vel ka awm a. Chumi zawh chuan Champhai Karot-ah ka chho ve leh ta a ni. Champhai Karot-ah chuanin kum hnih, 2007 leh 2008 ka awm a. Chuan 2009 atangin Aizawl Theological College-ah MTH, History of Christianity subject zirin ka kal leh ta a. Chuan kum hnih ATC-ah MTH ka zir zawhin 2011 atangin Sairang bialah ka awm leh ta a ni. Chuan kum nga ka zuk awm a, 2016 atangin Shillong Pastor bialah ka zuk awm leh ta a. Chuan ka term ka hmang zo a, 2021 atangin Ramthar Veng bialah ka rawn awm chhuah leh ta a ni. I pastor rawngbâwl hianin ken hrang hrang a nei thin a, i hengah hianin hei ngai a neih atana tha leh tha lo te a awm ngei ang a, khang te kha engtinge min hrilh leh la tiraw? A, Pathian rawngbâwlna hrim hrim, pastor rawngbâwlna hrim hrim hi a tak takah chuan keimah thlirna atang chuan engmah hi ngai nei atan a tha lo. Nitina a thar a, thlarau thar a, i rilru thar a, i bawl ngai vek, tih ngai vek a ni. Ni leh, i kan bialah hianin i term chu i lo hmang zo dawn ta mai a, hmasawnna kawnga bial leh kohhran chhungah pawh nia nga, khatianga kan hma bak nia i hriat te kha kawngaihin min hrilh leh la tiraw? Umm, kan bial leh Kan kohhran han tih ah chuan he khawvel kan awm chhung hi chuan kohhran hi a than a ken thiang lo a, engtik lai pawh than tur kha kan ni run mai a ni. Vawiin kan thlen chin atang khan thang zel tur kan ni a, chuvang chuan kan bial leh kohhran pawh hi khatah khan kan bang thei bik lo a. Kawng engkimah khan kan bial leh kohhran pawh hi a famkimna tak thleng tur khan nitina kan thlan hi chu a ngai hrim hrim mai a ni. Amaherawhchu chumi bikah chuan chumi bikah chuan tih tur chu a tam ang a. Amaherawhchu he khawvelah hian kan la famkim lo vangin kan bial leh kohhran pawh famkim lohna tam tak kan nei ang. Tah chuan thanna tur hi chu kan la nei vek mai. I kohhran hmasawn zelnah hian ni leh rawngbawltute tana kan invenna tur nia i ngaih maw a thil chi thum vel ngaihthlak chhunzawm tum ila. A thil chi thum chauh lo pawh tam tak sawi dawn chuan sawi tur a awm ang a, rawngbawltute he khawvel kan awm chhung kohhrana kan rawngbâwl laia kan invenna tur. A mihring a zir a nia nga. Keimah bikah chuan invenna tur bik a awm ang a, midangah pawh chi dang a awm ang. Amaherawhchu keimah thlirna atang chuan tunlai khawvelah chuan kan invenna tur pawimawh tak chu Kohhran rawngbâwl hna hi keimahni ta a ni lo. Pathian ta a khawngaihna avanga Kan thawh ve mai mai ni tih hi kan hriat chian a ngai a. Keimahni ta, keimahniin kan phu vang te emaw, keimahniin kan peih avanga kan nei emaw, ka duh dana ka tih ve tur anga ngaihna ka neih chuan kha kha Kohhran tan a pawi a, a hlawm em em mai a. A chuvang chuan Kohhrana ka rawn bawl hna mek hi Pathian khawngaihna avanga Ka thawh ve. Lal Isua Krista chawimawi awmna tur leh a rama zawhna tur atana he khawngaihna avanga thawk ve mai chu ka ni tih kha a pawimawh thin ka hria. Tin a pahnihna chuanin rawngbawltute kan infiahna tur pawimawh hi chu he khawvel thil hi khawvelah kan cheng a. Khawvela kan chen mek lai hian khawvel nena in-compromise lutuk kha awm ve ta a ni. Khawvel nena nun inzarzawm lutuk. Khawvel hmasawnna leh khawvel changkanna leh khawvel thil sum leh pai hausakna a material thil zawng zawngah pawh hian rawngbawltu khan khawvel umphak ve ka tum lutuk chuan i keimah chauh pawh ni lovin kan enkawl mek Kohhran mi thiam pawh hmang tha lo kha a nei thin a, chuvang chuan rawngbawltu ina he khawvela tih awm tawk, a neih awm tawk te erawh hi chu kan hriat tlan a, chu chu eng nge ni kan inven. Kan infen hi chu a ngai. He chu thilah chuan he khawvel mi chu kan ni lova, amaherawh chu he khawvelah hian kan la cheng bawk si a. Chuvang chuan khawvela kan sinna khawvelah hian kan awm dan tur tawk hriat erawh kha chu a pawimawh tial tial dawnin kan hria. Tin, chumi lo lehah chuan he khawvelah. Kan rawngbawlna invenna tur thil tam tak sawi tur dang pawh lo bang mai chu chu thil pahnihte mai chu ka rilru ka ngaih pawimawh tunlaiah maw ka rilru ka ngaih pawimawh leh ka dah len keimah pawh chumi lak atang chuan inveng tur ka ni tih hi a ni a. Tin a tawp bernaah chuan a rawngbawltu tan Pastor tan phei chuan Kohhran te hi kan ta maw tih palh hi hlawm ve tak chu nia. Keimah mimal property emaw tih palh kha lawm. Amaherawh chu Pathian ta kan enkawl mai a ni tih erawh chu kan hriat reng a ngai. A ni leh Pastor i neih hnuah hianin tawn hriat chi hrang hrang i neih tawh ka ring a, i theihnghilh theih loh thil te awm em? Kha kha awm a nih chuan mi han hrilh na tiraw? A, Pastor, hei kum 34 zet han nih ve tak ah chuan tawnhriat chu hrang hrang chu a awm ngei mai a, tin kan hriat reng, kan theihnghilh theih loh thil tam tak pawh a awm bawk a ni. Amaherawhchu kan theihnghilh theih loh kan hriat reng hi A lehlamah chuan thil tha tak phei chu ni hran lo a, chuvang chuan a sawi sawi tlak pawh ni hran pawn ka hriat chuang lo maw, a hriat hriat reng thil haw hi. Ni leh i kan inkawmna kan ti tawp dawn hnai tum a, a tawp ber zawhna tawp ber na atanin eng hawi pawh eng lam hawi pawh ni se maw Jubilee chungchangah hianin sawi duh i niin ka ring a, kan inkawmna hun khar nan kan hmang dawn nia. Hei kum sawmngana Golden Jubilee kan lawm dawn ta a ni. Tah hian kan hriat tur pawimawh chu Jubilee hi enge awmzia? Jubilee chu zalenna a ni. Chumi zalenna awmzia chu Pathian fak tur te, Pathian chawimawi tur te, a rawngbâwl tura zalenna chu a ni phawt mai a ni. Chuvang chuan he Jubilee-ah hian kan rilru kha, kan khawthlir kha a ti danglamin rilru thar, ngaihtuhna thar nena Pathian rawng bawl tura kan inbuatsaih hi a pawimawh ber a. Rilru thlak danglam chuang si lova sum tam tak sena Jubilee lawm kha awm a ni. Amaherawhchu Jubilee-ah chuan Pathian a ropuina sawimawiin a awm ang. Chumi tur erawh chuan kei hian ka rilru ka ngaihtuahna kha ka tih thar a ngai a, Pathian lamah khan ka tuai thar a ngai. Chumi nih loh chuan Jubilee khan eng nge ni lawm Jubilee lawm khan a hlawhtling thei lo. A ti hlawhtlingtu tur zawka chu A hmangtu mihringa khan Pathian lama thlarau thara, rilru thara, ngaihtuhna thara Pathian lama ka inpek, ka inhawi kha, ka hawi kha a pawimawh chu chu. Inkawmna hun tha tak min pe a, hlim takin Golden Jubilee hi inchhungkuain hmang turin duhsakna ka hlan a che. Aw le, ka lawm e.